Ka min pen Sanga. Sanga. Pi Rota sang ka kha kai chianga hi zo pau. Tawm tawm a thei. Kawl pai le thamin sa yi tau hong. Simple English Mizo YouTube channel leh Facebook page milo subscribe saka tichuan milo follow sak tu zawng zawng te in vain kum thar chibai vek ule Christmas leh kum thar in hmang nuam em in hmang nuam ngei ka ring ani vawiinah hi chuanin mi vo phal mi pahnihte kal tlanga kan khua le pan chhawng Tahan hmar lam Zofa te tamna khua pakhat a tanpui ngai chhuanchham lek lek te kan tanpuina video kan en ho dawn a ni tuna video a i hmuh mek hi Pi Dimi te chhungkua a nia Pi Dimi hi kan khua e group ah hianin tuna i hmuh mek a fanu nen hianin in khatah an cheng dun a ni Pi Dimi hianin fa te a nei ve nual a mahse pahnih tih loh hi chuanin tunah chuanin mual an liam san tawh a ni. Pi Dimi hi kum sawmkua a ni tawh a, a mit pawh hian khua a hmu tha vak tawh lo va, tichuanin amah kan biak dawn pawh hianin kum upa tawh na nana chu biak ring deuh hi a ngai thin a ni. Hetia han en mai pawh hianin Pi Dimi pawh hi kum sawmkua a ni tawh a, tichuanin a fanu pawh hi Pathianin ka tawngkam lo haw lo se mi a ang chiah lo va, hetia han en mai pawh hian a hriat theihin ka ring a ni. Chuvang chuanin. a inhmuh nan hnathawk chi an chhungkuah hianin an awm lo a ni. Saiwana'n mawi taka phuah chhuah Mary Dawngi nen an sak tak ka pakhuma hlah khan enge ka ei ang ka in ang tihah ka buai lo tih hla thu awm nih kha. He ka pakhuma hla thu nun chilh thei tawh chin leh Mitchhing chunga zaipui vawng vawng thei tawh chin reng reng hi chuanin nitin ei tur leh in tur hi an tla cham tawh lo an nei sa tih hi a ni deuh tlangpui an ti. Pi Dimi te chhungkua hi chuanin ka pakhuma hla hi chu an tan sak chi rual a niin a rinawm loh a ni. A chhan chu an inchhungkhurah hianin thawktu an awm tawh lova thawk thei pawh an awm tawh lova. Chunglam Pathian engkim neitu hnena dilna thlen ngawt lo chu an tan chuanin an tih theih sang ber thil dang a awm tawhin a rinawm bik lo a ni. Pi Dimite hi heti te hi ni ve mah se Pathian hianin a ngaihsak zia chu kan hnenah a sawi a. Tichuan Pathian hianin nitin mai hian eitur chaw min pe thin a, tanpuitu tha tak tak te min pe thin tiin kan hnenah nui sar chungin a sawi bawk a ni. Pi Dimite nufa tan hi chuanin he khawvel hi a nuamin a rinawm tawh lo va, he khawvelah pawh hianin innghahna tha an nei tawhin a rinawm lo a ni. Chuvang chuanin fuihna tawi an hnenah ka sawi a, he khawvela thil awm zawng zawng hi chu a la ral dawn a, mahse Pathianah kan rinna kan nghat tlat a. Pathian kan ring tlat a nih chuan he khawvelah pawh chhuan chhamin kan awm lovang a, chumai bakah nakin kan thih hnuah Isua Krista lo kal hunah pawh ni se nun nuam takin kan awm dawn a ni. Tiin fuihna tawi tlem ka sawi a, fuihna tawi ka sawi zawh hnuah mi vo phal pakhatin Kan hnena a lo thawh pawisa Burma sing hnih hmang chuanin Pi Dimi te chu tanpuina kan pe a ni. Tichuan tanpuina sum fai kan inhlan hnuah chuanin tawngtaina tawi ka nei ang aw ka ti a awle an ti a tih chuanin anmahni a bik takin Pi Dimi leh a fanu tan Pathian hnenah dilna ka thlen sak a ni tichuanin ka tawngtai a Pathian hnenah thinlung leh tih tak zetin ka tawngtai a ka tawngtai pawh a kal tha ve em em a ni. Chi leh sa ding tha na tuah pek tham u. Nangmah na i nangmah a hung in sep sem na ding to pa thupha piak sa in chi in Jesuh hming sawng thu ko ngen hi. Amen. Lungdam loi le. Lungdam le. Lawmthu kan inhrilh tawn a tichuanin inhnihna kan kal leh a ni. Inhnihna kal dawn chuanin ka thianpa pakhat ka sawm a tichuanin kan kal a ni bike in. Tuna inhnihna kan semna tur hi chu kan khua Lepanchhawng D group sikul pui bula awm te an ni. Tuna kan semna hi. Kan hnung Christmas a kan sem tawhna in kha a nia mahse online tang mi pakhat mi vo phal tak mai chuanin he mite nupa tan hianin hei te hi ka lo thawh ve nge a ti a tichuanin Pathian mite hnena a rinna thlai chi a tuhna chu tunah hianin kan sem chhuah sak dawn a ni. Christmas te in hmang nuam em? Christmas te in hmang nuam em? Hmang nuam maw? Ruai in theh tiraw? E. A va lawmawm ve. Tah hian hei. Aw pawi lo pu. A remchang chana thu mai rawh. A pawi lo. Hei tunah hianin englo atang maw eh mi pakhat hianin mi pakhat hian a hming ka theihnghilh daih a keimah kha enge a sawi leh a chu chuanin eh pu kap siama te tan tiin pu kap siama te tan tiin englo ai Christmas present kan tih ang chu. Cheng singa a lo pe cheu a. Hey, hallelujah, hallelujah. Amen. Cheng singa. Oh. Cheng singa, hiểu không? Cheng singa. Có lồng ông về. Khá lên. Tu nghe đông cho ông cặp siêu không? Oh. Tangkai takin lo hmang dawn ni aw. Chuanin pu enge a petu a pet keimah hi a petu che ka ni lo ta. Keimah eh pe rawh min ti min tia min tir mai ka lo pe ka lo pe cheu a tichuanin a petu che hnenah enge sawi loh salam sawi ta. Maw. Aw ka lawm e Lalpan Tanpuia an naupan zu in lo se. Thlamuanna hlimna awm zel rawh se a duh a hi Ebile a dam atanga sak vek a ni a hnam tiang hnam pawh nia a ni chiah tiraw. Evi leh dam tang. Chhuak vek kan ni. Aw chhuak vek kan ni a Pathian fa vek kan ni. Kan ni. Unau vek kan ni. Tichuan pi nang pi nang teh hemi eh kum thar present petu che hnenah enge i sawi duh. Mahni petu te na Lalpa in malsawm te loh te ti kha. Ani chuan tawngtai na kan hmang lo nge aw tawngtai maw. Lalpa min hmangaih em em tu hei pu kap siam a te an chhungkua pawh nang chuanin i hmangaih zia i lantir a hemi 20 24 kum kan rah atanga i malsawmna an tawng thar te Lalpa kan lawm em em a i hnenah lawmthu awm rawh se tichuan Lalpa min hmangaih em em tu pu kap siam te chhungte pawh nangin malsawmna Van lama finna te pe la thlarau in thuam thar la an eizawnna te Lalpa malsawmna nitin chhawn cham lo a i awm. 2023 a i awmpui tawh ang bawkin 2024 pawhin damna hriselna pe leh la tichuanin khawngaih takin chhuam chhah chhuan cham lova an awm theih nan te Lalpa nangin malsawm ang che tichuan Lalpa he tanpuina petu chhani se chi pawh Lalpa khawngaih takin nangin malsawmna a hnathawhna te malsawmna midang tana malsawmna a nih theih Lalpa khawngaih takin he kum 2024 ah hianin. 2023 ah a dawn a let malsawmna sum leh pai pawh damna hriselna pawh ni se khawngaih takin tam takin a let tam takin pe tur chuan kan dil taksa che a ni i hmangaih zia te chu Lalpa min hmangaih chu kan chungah i lan tir thin a min ngaihsak zia te Lalpa thu mai ni lovin a tak rama hetianga bukap siam te chhung chungah te i lan tir te Lalpa thinlung takin kan lawm a ni Isua Krista min kan lawm tu te chung chu kan dil e Amen. Kan lawm thu Ka kum ka kum hi chen. Oh, i kum eng zang e pu? Tunah ka lawm lutuk. Oh. Kum khat in kan than vek. Oh, e kum khat in upa bel ani maw? Lawm lutuk. Kum 30 ka ni ta. Aw e kum ale ale. Pi lang kum zai ni. Kum 60. 60 aw. Aw 60. 61 vel a ni. Aw. Video hmasa lama kan sawi ta ang khanin Pu Kap Siama hianin hei heti ti mai ang. Umm. Pathian ka tawngkam la haw lo se hetiang hi mahni te pawh kal thei tawng tawng a nih na chungin ei hmuh nan tiin a thawh thei tawk thaw in hriau i zuar thin tawh pu. Hriau zuar ni chuanin eh Pi Mawi hi chuanin Elo banhla a khar thin a, tichuanin Lepan chhawngah te eh sawtah tuingo khua kan khua atanga mel khat chumi khuah te chuan banhla a zuar thin a ni. Theihtawp chuan hna an thawk via mahse eh an thawh kha a chang chuanin umm anmahni ei nen khan an phu hruk chiah lo thin a, hetiang tanpuina kan pe te lawmawm tak zet a ni. Tanpuina petu te zawng zawng leh a thlirtu te zawng chuan pan malsawm cheu rawh se. Amen. Tun tum tanpuina sumfai a rawn thawhtu mi pahnih chungah pawh ni se, Krismas zawna tanpuina kan semna a sumfai a rawn teltu zawng zawng te chungah pawh ni se, thinlung takin lawmthu ka sawi ni. Hetianga mi chanhei zawk te leh eh mi chhuanchham zawk te kan tanpui hian kan tan tui kan inlaih tihna a ni. Chuvang chuan nakin zelah pawh Hetiang tan hianin fund te ka lo raise leh dawn a, chuvang chuanin i tel ho zel ang u, i tang ho zel ang u tiin kan insawm nghal bawk a ni, ka lawm e.